tun video chuan spelling and grammar thesaurus le word count dan ziranga chuan heta hian this is not the correct statement ti ron zia ka tema mase kan type dik lawa engtin nge kan tia method pati main kan en thea first method chu long cut ania pakhat chu shortcut awma chuan a first na review an kal phatanga first method a review te pa kala review te ka han meta chuan heta hian spelling and grammar te kan hmuwa chuan kan word dik lo ti lai kha kan va select anga spelling and grammar kan metang chuan right hand side a floating dialog box minon pe a chuan method dang kan en bawk chuan a shortcut method zok chu kan keyboard atangin F7 kan hetanga chuan automatic in dialog box spelling and grammar dialog box kha ron hawanga chuan heta ron lang turi ka mouse cursor ka da zel hi nia hi engma ron lang lawa ka select in ka mouse in ka pa select a mi kha SI chu engma ni lawa word ni lawa chuan is a ka change lawa is ka ma heta chuan automatic in heta ron change mai ni second a THS ka change dona ka spa select a ka du bar hian ka change thei ka man tu ru bar khan this in ka change a correct hi dik lo boka ka select a spelling and grammar check is complete ti maron peta chuan mizo tong te kan type chuan spelling and grammar dik lo te maron thin ta lo om thin ta English chu kha marka check don chuan he adik sa vek to ti maron shil ta kan type dik lo le tai la type dik lo li tai la ti khan ka check thea chuan hemi hi dik lawa statement ti ka hmu thea ka du chuan ka ignore ka ve chuan ang lai ang khan hemi hi adik ang in pe mi chu mizo tong te ka type chuan adik lawa in a hmawa kan ba ignore chuan adik ang in aron ziak thei don te na ni chu chuan spelling and grammar chu kan thiam tur angai la next a thesaurus nge lo anila word kalozeka today is a beautiful day ti kalozeka chuan thesaurus a chuan beautiful hi thil dang de alo change ka du ta ase fan mai tu ka shilo ta ka cursor ka danga review tab kan pet le a chuan headline thesaurus ti kan hua thesaurus ti ka pa peta chuan beautifully ka change thei don ni ka du ber words kha similar words ka thlang thea adjective nge ka ting ber kha ka chu kan du kan ba thlang thea lovely a lo change lo tai la lovely ka pa peta nga sorry chuan beautiful ti lo anila lovely ting ka change du ta a heta kan du ber kan thlang thei ta chuan kan du lo chuan thil dang dei pa kan va search thei ta chuan lovely a hian lo change du tai la lai drop down button ka heta chuan insert ka heta beautiful a khan lovely ti ka hmu thei ta ni beautiful kha lovely in kan replace thei ta chuan first a spelling and grammar check tan kan thria a next a thesaurus kan chhatwa thesaurus chu kan word du lai kha kan va change thea thil dang kan replace du in chuan third a chuan word count da ti word kan count ang first video kan soi tu ai lai hian tuna kan Microsoft Word a word in ziak za chu 20 words ania ang zit click nga chuan page number word za te kan shil vek theta amo review button review tab kan heta chuan word count ti lo oma word count ka pet thea chuan hemi tang he the chu kan total number of pages chu tuna chuan 1 ania
words to 20 words oma character katma chu 96 character with space chu 110 kan engkim a details ka kan thei ni kati jong khani che tu na chuan kan thiam tur angai la